thirtu ten zavain arong kan bol iso Krista ming thiang limin chi bai vek ule hei tun tuma hianin pathian Thuchah poimo tak mai pathian ring tu zong song te ta na fuina Thuchah han puan ka dua ngun taka lo ngai thla a lo dong song turin ka ngenin ka som tak meu chu ni hei pathian rong bol tur hianin kum som nga chin hi chu pathian rong bol tur hian chak taka pathian rong bol tur hian kan fit tok ma chu wang chuan tun tuma kan Thuchah soi tur hi thalai te nu le pa pi le pu kum som nga chin to tan chuanin ngun taka lo dong song turin ka han ngenin ka han som du chuatin pathian rong bol tur hian kum som nga chin hi chu fit thato ka ngai kan ni chu wang chuan thai to pa pathian ta na rong bol turin ho ring tu ti ke pen tharang uti in kan han in somin kan han in ngen ngala ni olema sain pathian tu thiang lim chiarin ilongai thlang korin thon hi bungruk chang ni atang hian kan chiarange hun lom ama ka ngai thla chi a chandam na ni ka tran pui che atisia ngai deu tun hi hun lomom chu ni ya ngai deu tun hi chandam na ni chu ni atu thiang lim kan chiarte lalpan kan se vai tan malmin som sakro se amen ole trong trai na toy kan mangange min mangai tu kan pa tu tak van ro pui mi imi ven na te kai suai na te kan changa lalpa kum sang ni le som ni pakhat chung songa yom puina kan chan na lom tu kanon soe tuna hian lalpai Thuchah poimo tak mai mihring lampang atang han in bo sei te chu han puan chho ve kan tumani maro chalalpa mihring in bo sei nei ro chu eng mani lo ni khoi takin nangin thuan soila imi te lalpa har tharna kan lo chana siam thatna kan lo chan theina tura Thuchah poimo lo ni theinan kan Thuchah soi tur te lalpa nangin mal han so mangche hun kam han chung songa min veng min om pui turin iso Krista ming thiang limin karon dir che amen ole tuna kanon soitang khanin khovel ring tu song te tiang ring tu song ta na fuina Thuchah han puan ka duwa kan sarmon thu pui tur ta na karon thlan chua chu itan hun lomom ti thu pui mangin pathian thu kan ngai thadon ani ole hei kum sang ni somni pakhat chu pathian khongai na le aza ngai na wang liawin dam le sel takin kan lo mang zo don tareng maya pathian ina min ven him to na te min kai suai to na te kan thlir chuanin ring tu te hianin pathian mi te hianin pathian ma hian lom tu soi sen lo hi kan bani ti po han soi taila chuwa chuanin kum sang ni som ni pakhat kum top kan lo thleng le tareng maya pathian ven him na kai suai na kan chana ko san ten tharin pathian ne na lom thu isoyang u kan ngai tu ngaim ka shelawa kum tin maya kan u naute kan thian te po niang kan chung te mol liam ta te kan ngai to thinem heng kan u naute kan thian te mol liam ta te an sual big wangamo an that lo big wang mol liam ta niem chu tiang chuan zo na kan lo nei to thinem tin tiang hian han soi ve taila ke ni nungdam te hi kan that big wangemo kan fel big wangemo nungdam kan niem chu chungun taka kan in zo ngai ni tuna ring tu nungdam ala om te hi ke mani thau kanin en le chuanin kan thian mol liam te ta te ai kan that lo kan fel big lo ziate kan that big lo ziate mani kan in chiang ani tuna kan nun dan ang hian van ram kai don ta ni lang kan nuam kan tingem chuma chon tuna kan nun dani kan en chuan van ram lut tlang lo nun kan lo nei thau mai ni chu chuwang chuanin nun thar nei turin pathian fak thei turin pathian mangai le zol thei turin pathian rong na sataka bol thei turin keini chu tuna hian nungdam zinga chhertel kan nia chan thalutuk hun thalutuk pek kan ni tlat mai ni chu chuwa chon ring tu te kanin en fianga ya engwa nungdam nge kalani chu kanin kan chian viau ngai ni ole kumsang ni som paruk liam to khanin ka thian pa pakhat hianin tiang hian thumin shela chu ka thian pa nai vai tak mai kan veng mi chu ni lawa amaro chu kan veng chu lalutuk ani lo ni tiang chuanin ka thian pa chuanin tiang hian thumin shela kum alo thar dona kum thara tang chuan ka zu in ka sim tuang kum thara tang chuan zuk le muam ka ti ka sim ve tuang kum thara tang chuan nun bul thatak ka mang ve tuang tin thumin shela ni chu ti chuanin kum alo thar nu January thatop don nin ka sia chuta chuan kain mulea chuta chuan anun ngai hlir khan alo la nunga ama ai ruin ka mule ngala ni chu anun ngai hlir khan alo ruin ni chu
chuwa chong ka thian pa chon kum thar tangin ka zu in te ka sim tuang ti ma sela kumalo thar chia khanin sim chuang lo khan anun hlui nga ya pok khan alo la om rang ti na ni chu ti chuanin ka thian pa pakhat ve thung ero chuanin chung ka du om tak men ni an ni a hrisel thatak mai ni a in fiam na ngai na em mai ne zuk le muam te rui lo eng ma khoi lo ni nun du om takan manga changkang lam panin chung ka du om takan din ani chu trum kha chu ka thian pa pakhat he na tang hian phone call ka donga ka phone chu kum thar tuk che ne lo rik chu kum thar tuk che ne chu ta chon ka phone call chu kan pick up ta chu ka thian pa boral thu chu meron shela ni chu makati em maya makati em chan po ani chu mi sel tha em mai ni a tin rui lo po khoi lo ni a infiam na ngai poi mo a infiam mi ni boka a mela te a che zia te anun dan phung a lifestyle a khanin rei takadamang ti thei turin anun kha mu theina omani chu amaro chu a shetu zong song makti tlinga tum kha chu motor a chuang lai hi a thok kha boya a boral thu dani chu a thi tamai ni chu a shetu zong song makti tlinga ni chu ole mishing te hianin kan mahun hi kan van shelo tak em te ro kan mahun hi tu man kan shelawa chuwang chuan entik niaw ma chuanin tu te mai poi kan la thi thut vek don ani chu chuwang chuanin voinia tun truma zan ina hian sangni somni pakhat kum top alo thena hian pathian mi te mo pathian mi ni turin pathian mangai zual turin nungdam zinga chertel kan ni chu kan van nai em tero chan thalu tu kai ni chon kan nei ni mitam tak chu pian tharna chandu ma se sim du ve le ma se antan khuwa tlai zo to thina ni chu amaro chu kai ni ro chuan chan thalu tu kan la neya eng tiang in nge huni man don ti in pathian in zona min zo dan in to na hian ole kumalo thar do na piang hianin mitam tak te ril ru om thin kan thin lunga lo lian em thin kan soiwar em tong kam a oma chu enge kan ti chuan kum thara tang chuan ti tong kam mi a lor hle thin ani kum thara tang chuan ka zu in ka sim ve toang kum thara tang chuan ka zial zu ka sada muam te ka sim ve toang kum thara tang chuan ka in khom ve tonga in khom dress kim chang ka lenga ka in khom ve toang ti ten kan soi thin ani kum thara tang chuan bible chiar chuan hai ka thok ve toang te kan tia kum thara tang chuan nun bul thatak ka mang ve toang te kan ti thin ani ring tu te hian chu kan thil tum chu a thalo em le thil thalu tu kani thil tum hi kan nei turania chu kan thil tum chu lo tin theina turin thei to pin kan buan turani amaro chu ila hian zona poimo tak mai oma chu zona poimo em mai chu kumalo tharanga isim tak takang mo ti hi zona poimo em o mani chu ole tuna khanin kan chang in ngana kan chiar ta khanin kan pathian thu chuanin tun hi hun lomom chu ni a tun hi chan dam na ni chu ni alo ti ni ring tu te hian kan hriat chian angai ta kan tun hun nge hian kan che chu alo ngai ni chu kumengang pon lo tharma sela kan nun ngai rengin kan om thau don ti na lo ni tlat mai ni kan tun hun nge kan che chu angai tlat mai ni tun hi kan sim hun tur chu ni a tun dar kari kan tong trai hun tur chu ni tun minute tun dar kar tun kan tun hun ngai bible kan chiar chu hun tur chu ni tlat mai ni chuwang chon kan tun hun hi pathian ta ni a nakina ka tiang nau tu ga ka tiang kum thara tangin kan ti ni chuan setan a mun zau lu tu kan kian ti na ni a nakin ani to chuan adik thei to lo ni setan a ta ni nakin ani to chuan pathian chuan in kan tun hun nge hi ama ta na hlan thiang lim turin min du tlat mai ni ole nakin kan tianga kum thara tangin ka sim toang kan ti reng hian kum thara tangin ka sim toang ti te reng hianin an sim len tak ngai lo ni ti hi ka soi do ni pathian thua chuan tun dar kar tang nge kan tun hun nge mo kan tun dar kar kan tun hun nge mang tha te hi pathian in alo tran pui thin tlat mai ni kan tun hun nge pathian tan kan hlan phal don ani pho chuan kan tun hun nge em pathian ro puina kan chang don ani ring tu te hian olela hian pathian tuan chiar sok ka duwa marka bung thum
จ้างสมนี่ปกัวฮีกันเชียร์ไงตัวปอทเราเที่ยงลิมเมลสวยเชียร์จวนเอ็นติกะมาไงดำนะมุลวังตีกันมูนี่เองถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียร์จนนี่ต่างเลยมีตั้มตักจวนถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียร์กันแล้วขบไหมอ่ะมีกัลดานพุงเตมีถ้าเราจันเตกันวัดเดมาเราจะถ้าเราสวยเชียงอ่ะกันอินง่ายอ่ะแล้วถงได้เป็นกันนมชีนนี่มาเราจะมีถ้าเราวัดจันวัดสวยเสียเลยโมมีกัลดานพุงอันดิกโลวัดเดมังจีถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียฮีอันนี้เจียเลี้ยมหรอวะไบเบิลถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียอันตีโซกตักจูเอ็นตีน่าถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียกันนี่นะโซกจูนี่ตินไม่เฮียนมิชิงนุนายเฮียนินดูทันตัวเราจินเฮียออกมาจู่ๆเองกันตีจวนสวยเละชานี่กันปะเทียนเฮียนอมิชิงเสียมเตฮีดูทั้งเทนมินเสียมาโรบอทคอนโทรลอังอินดูคอนโทรลไทยอังคารโรบอทอังอินมินเสียมแล้วนี่ดูทั้งเทนมินเสียมามิสอมตักกันนี่จังหวะจวนนี้ดูทั้งเทนมินเสียมเมียววางอินนี่ตินไม่เห็นดูทั้งตัวดูทันตัวจินหีกันเนี่ยจู่ๆเองกันตีจวนสวนเละชาอันนี้มิชิงปังไงโตพัดจวนนินกันถิ่นลงไอเฮียนเองหิงสวลเองทิลหิงทิลชาให้มิชิงปังไงโตจวนกันเชวิโอนี่มาเสอัชเลวลำปังเซลกันทั้งอันนี้จวนจู่ๆถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียนนักกงขัดอันนี้ลัดไม่นี่สวลเชียตีร์ตูกันถิ่นลงสวลมินเชียตีร์ตูให้ถ้าเราเที่ยงลิมันนี่อ่ะกันถิ่นลงทิลชามินเชียตีร์ตูไปถ้าเราเที่ยงลิมันนี่จังหวะจวนถ้าเราเที่ยงลิมจวนนินอิเชียนเตกัลตังอินโมรงบอลตูเตกัลตังอินโมYouTube channel สังไลฟ์ซาร์มอนสังเตจุงเตียงกัลตังจวนนินสมชินเจ้าอินคอมเวตูร์เต็นอิเชียนตัวหมดกัลตังเต็นอรอนสมชินเจนี่จุดเตียงอังอิลงนารันนาเซลคัทเราเที่ยงลิมสวยเฉียจูไบเบิลตรังอินอันนี้ทัดไม่นี่จูจังหวะจวนกันถิ่นลงถ้าเราเที่ยงลิมอโมยตักเหลาเทียงชีนี่กันเหลานัดชีเนี่ยมันเลยริงตูเทียนินกันถิ่นลุงชูกันถ้าเราเที่ยงลิมอโมยตักเหลาเทียงชีนี่มีตั้มตักจวนกันเหลาเสียเทียมละวะกันดวงอังอินกันตาละชากันเตียงซองเต้นนวมกันเตียงซองเต้นกันหุ่นกันมังเรละคริสต์มาสเลยกุมทาร์เราทั้งตัวโปกันดูดานังอังฮิฮันกันเรามังเรลไม่ชีนันนี่จูจังหวะจวนถ้าเราเที่ยงลิมมีริงตูเทียนกันฟันเหลาสวยชงุนโดนเอ็มเตโรถ้าเราเที่ยงลิมสวยเฉียจงไงดำอันนี้โดนเหลาทัดไม่นี่FSC บุงลีจางสมทุมาจวนตินปะเทียนถ้าเราเที่ยงลิมจุดติลุงง่ายสู้ตอนนั้นเนี่ยตานชวนอามาชินอมค่ะอาลูตีนี่ถ้าเราเที่ยงลิมิมินเชียนเชียตัวนี้ถ้าเราเที่ยงลิมิวามินกายปุยตูตูอันนี้ทัดไม่นี่จังหวะชวนวานกายตูแต่จู่ถ้าเราเที่ยงลิมชินเชียฟิกอันนี้โดนนี่โอเล่ให้งุนตะกินเราง่ายทะโรเล่กลุ่มทาร์จังอินกสิมเวตวังอิติคานินถ้าเราเที่ยงลิมอิติลุงง่ายนี่กลุ่มทาร์จังชวนก็เล็บรูกสวลเตซุมดิกเราตักก็หายลุชินได้กสิมเวตวังอิติคานินปะเทียนถ้าเราเที่ยงลิมสวยเชียอิติลุงง่ายเมกันนี่ถ้าเราเที่ยงลิมชวนอิติลุงอ่ะตัวหน้าข้าน่ะสมเจ้าตุนดาการจังเงยเฮียนจะช่วงห้าตัวนี้น่ะสมเจนี่อิตุนหุ่นเงยค่ะอีตูนหุ่นไงก็ไอ้มังชายมเลยตูน่ะไอ้ติดอนไงนักกีน่ะไอ้ติดอนนักกีน่ะไอ้ติจวนอีกหลายไทยสินกลุ่มทาร์จังจวนก็ซิมเวตวังไอ้ตีนี่จวนตูนหุ่นไงเจ๊ชัวเราจวนอีกหลายไทยสินกันเชียนที่ปกขานเอเดรูกลุ่มทาร์จังจวนนุนบุลชัตตก็ซิมเวตวังอันเดียอามาเราจะกลุ่มทาร์ตู้กาจวนินอันโบราณทุยนนี่นนเด้งอันนี้จูไม่ชิงเทียนกันมาหุ่นกันวันเชลเอาเอ็มเดรูจังหวะจวนเปลี่ยนฐานะจังเจ้าตะโลมัวเหลี่ยมตาสวยตัวอันวันตั้มตักเอ็มเตอร์กันถิ่นลุงถ้าเราเที่ยงลิมสมนะโอ้โมแต่กันเราหนาระฟังถ้าเราเที่ยงลิมินัชัวสันตังมีตั้มตักมัวเหลี่ยมตาอันอมานี่จังหวะจวนถ้าเราเที่ยงลิมินัชัวสันเตเร่งฮีไรอันดำไงล่ะวะส่วนเสตนะจวนินกันชัดเราเปรไลวันรำกายตลาเราหนุนบนโลตักกันในไล่เงยกันจุงกับโบราณเล่นเฮียดัวอามาเราจะตัวน่ะริงตูเตฮีสังนี่สมนี่ประคัดกุมโตริงตูเตฮีตัวรู้หันินบีเชียงไตละไบเบิลเชียร์ตัวรินกันมิดอาจักช้าแม่มากันไงตัวน่ะอาจักช้าปะเทียนรองโบตัวเรียนกันฟิตชัดโตกันนี่ตัวรู้เขาริงตูเตฮีอีหันินบีเชียงเตียงกุมทาร์จังนุนบุลจันชัดตุ้มมอกลุ่มทาร์
thleng zo ta lo kan thian te mol liam ta kha an tamani ma se kai ni chu hei kum sang ni som ni pani lo in her chuak me khi kan tan hun lom om lutuk kum that kum per ani thei tlat mai ni ole chu tiang chu in tin nge lo thlen thayang ole tiang hian an soi tai la khovel tlan tu chu cross a rap thak thayang per le shom tin reng tuarin atak sa dam lai reng om lo ril run nat na vor top tuarin bishing ten cha tuan nu na kong kan nei le thaina turin kan tang cross a mol pho thayang perin khai ka ne na oma ti chuanin than thima zalin a oma ni khovel tlan tu chu ti chuan khovel tlan tu chu ni thum nia thile ngai reng to lo turin van tak sarau puina thuamin kai thoina om le ta a ti chuan Krista chu thole nuwa ni somli sungte mai asir tir te kianga khan ala cheng ve a in lar thina ni ti kan ria ni ti chuan in Krista chuanin vana lon mai na zir tir te hena chuan thu poimo em mai hu chia azir tir te hena chuanin tharau thiang lim in chunga lo thlen huna chuan thil ti theina in la nayang ti in thunung takhan hu chia ni chu ti chuan chung thu a soi zo chuanin an hmu lai ringin vana hruai chhawen om ta a Krista an lo zui thin chon hmu lai ringin an khoi phak lawa vana lak chho ni ta ni chu sirtir ten van lungai don em teru an lungte van leng don em ni tin maya a thu le hlan lo ngai thak thin a kianga oman thak lel em thina kha an hmu phak lawa vana hruai chhawen om ta ni chu chutia sirtir ten van lam ena an thlir reng lai chuan mi pani puan var sin an kianga an lo dinga Galilee ramami te u enga tinge vanlam ena inding rang ni he soin nen ta vana hruai chawa om hi vana chho in muang pokhina mange hi local le don tin thu anon shilani chu avan ro pui em tru het pathian thu kan chiar hian helaya mi pani puan var sin tena zirtir ten hena thu anon chai van poimo em he lali so vana chho in muang pokhian amange hi aron kal le don an ti ni chu ama Krista ngei chu kai ni tlan sa te minlam turin aron kal le don ani chu ti chuan Krista chuan azir tir te vana a chho san mai ani lova thlomuan tu tharau thiang lim karon ti rang tin thu an hu chiani ti chuan chu tharau thiang lim in chan huna chuanin thil ti theina in la na yang thil ti theina na chu yang chu tin thunung takan hu chiani chu ti chuan in zirtir te chu pindan chungnung bera khan an trong trai ho ta sual thu pa choin in ngai dam ton na te khan nei ta pathiana an sual te an puanga an mani thalo lai om song kan phor ruak ta chuta tak chuan nge lo thleng kan ti chuan tharau thiang hlim kha mai alangin an luchunga aron funi ti kan ria ni ti chuan tharau thiang hlim an chan meu chuan thil ti theina khana zui nga la raman la duai to yang kalna pianga pathian mi khan lo pung ta ni chu ole hei hi ka soi du chu ni ring tu te hi ami puinol puyang hian kan har thar ngai don lawa aram pum puyang po hian kan har thar ngai don lo ring tu te hi a ko san pum huwa bang hian kan har thar ngai don lawa amaro chu mani pindan chunga ti tak se ta pathian buan thin te hi ni har thar tur chu ni ti tak se ta pathian buan thin te hi ni pathian in aron lam tur chu ni chuwa chuan ko san tina mi piang thar te hi pathian chuanin a ko san huanga aseng lu dona chu aseng lu na chu tu na yan tho me ka ni chuwa chuan pathianin ko san tina mi piang thar an mani pindan chung relan phang to ka pathian au thin an mu chin china pathian mangai tu te hi ni pathianin aron lam tur chani chuwa chuan ti tak se ta pathian ma sual thu pa choya kan trong trai ani ngai chuan tharau thiang lim kan chang don tlat mai ni o tu da chuan enge poimo ta I tuan hun nge ya khan pathian ne na in lan thina ni chuan I sim thailo sim thainai nei don ani kumthar nga ngai don lo kumthar I nga ka ni chuan I tlai zo thei tlan ani I tuan hun nge khan I che chua chuan tharau thiang lim kal tlangin thil ti theinai dong don ani ole tharau thiang lim chang tu te chu thil ti theinai na zui thina chuwa chuan kan tun hun zel hi I tun hun zel ka pathian ta ni hlan phala ni chuan thilmak a thleng don ani chu tharau thiang lim I chang ani chuan engwai nge zu chui sim thei lawang
ถ้าเราเที่ยงลิมิตจังนี่จวนอิทิลเอดิกซงก็เองไว้ไงซิมไทยละวังอามาราจูริงตูเตตรูกันซิมไทยชินแล้วนี่ล้อมีเองชันนี่ต่างอาชันเบอร์จโมให้ฮีนี่กันหุ่นมันแม่ที่ปะเทียนตานกันท่านพันเหลาวางนี่นักกินอากัสซิมังกุมทาราจังอินกัสซิมังกันเตียตุนดาร์การจังเงซิมตุมาปะเทียนอีเอานี่จวนถ้าเราเที่ยงลิมซาราทิลตีเทนะอีดงโดนนี่จิรตีร์ตะปอกอันตุนหุ่นเซลกับปะเทียนตานอันนั่นพันละวางอินถ้าเราเที่ยงลิมทิลตีเทนะขันดงอ่ะอันดำชูงินปะเทียนรงบนนาข้าอันถกเทนี่เกนี่พอจิรตีร์ที่อังเฮียนินกันตุนหุ่นเซละกันเจ้าชัวกันอีจวนกุมเหล่าทาร์ตูเลกุมดังเซละพอปะเทียนรงนัสตะกินกันบอลไทยโดนนี่อวันป่วยมวยเอ็มเตรูกันตูนหุ่นไงปะเทียนตานกันหลานพัลโดนเอ็มเลยบิดตักชวนกันสวยตัวอังคานินกุมทาราจังชวนกับซิมเวตัวอังกุมทาราจังชวนตีฮีกันสวยริษานี่อามาราโจให้กุมเองสานไงเหล่าทาร์โตกุมสังนี่สมนีปันฮีกันช่วงใกล้เฉาโดนะกุมทาร์เวงสานไงกันมันโตกันซิมช่วงเรานี่เรามีเองวางไงอาชันเบอร์จูกันตูนหุ่นฮีปะเทียนตานกันลั่นพันเหล่าวางนี่โอเลชลายเตนเฮนัทุจ่าจวนินปะเทียนินอทุนุนคริสเตียนจวนโอยมัวงอมลำโซนเฉาเซลินอันวานินจูนี้ตินอันไหนเดวะลิมนาเตเทียงลิมนาเตเลจังกายเนลมาเตชังซมเซลบกะกุมตินกุมลุยไอเนสายอินทาราวละมาชังซวลเซลชีนันี่อตินี่อวันดิกเอ็มเตรูคริสเตียนดิกตักจุมาโซนเซลนุนเฮียปะเทียนินมีเตจูเฮเลจังอวันรำฮอลพากเลยหลอนมินเปนี่สู้เลยโลนะโลนแต่สู้อันสดสร้างเลยอันราเปิลสร้างปัวแล้วจันปุยตูรินจูวันเลยโลนมินเป็กตัวปาชวนคริสตาออกมาจูจวนมินเหล่าทีนะงะจูเลยโลนกันโลนลายกันราเปิลสร้างเตียกันสดสร้างเตียมินเหล่าปุยมินเหล่าจันปุยตูรินมินเหล่าทีนะงะมินจันปุยตูรินอะไรวินไปเรื่องนี้จูโอเลยมิชิงแต่เมลมาเลียนเปิดจูเสตันฮีนี่ยจูกันเมลมาเสตันไอจักโซกได้คริสตากันในนิติฮีตุนตรมาเฮียนริงตูเต็นอินชัตฮาร์เตียงอูจูสัวกันเมลมาเลียนเบอร์สัวเสตันดวงส่วนกันนี้ตินหุ่นกันมังชีนะอดูดานังอังไอมินช่วยกูละมินตัวเฮระดิ่งละมาโมไฟละมาโมกัลไงนัชลวินหุ่นกันมังอันนี้ล้อมีริงตูเตฮีจะวางจวนจูกันเมลมาเลียนเปอร์เซตันไอจักโซคริสตากันเนี่ยคริสตาจุกเวลาเหล่ากะละอปะเทียนักสันินมิชิงนี่นะดิกตักบุญเซตันเข็มนักอารอนดาวโซนี่จูคริสตาก็เฮคเวลาเหล่ากะขานินอปะเทียนนะอลีปะมิชิงอันนี้น่าตักจวนมิชิงอังตักขันอารอนออกมามิชิงอันนี้อะที่จวนนี้สวลเข็มนักมิชิงตักินอารอนมาชนะอารอนดาวโซนี่ที่กันเชียนี่ที่จวนจูเข็มนักสังตักจูอปะเทียนนะเตลมีอะไรวินอันเนฟไฟเฟกันนี่ที่ค่ะกันเชียนี่ที่ส่วนนี้คริสต์ส่วนนี้ตุนไล่ชะไล่แต่เข็มนัดตัวอังซงเฮลเอาตกเวฟเฟกตัวอาลูเนเฟกตัวตีนานี่จูเฮบรายบุ้งทุ่มจังเรียดส่วนนี้อามาเงยจนเข็มนัดตกินอาลูตัวตัววางินเข็มนัดตกแต่จู่อาจารย์ปุยเทนี่อดีอาวันเราปุยเอ็มเตรูริงตูเตเฮียนเข็มนัดกันตกโดนะจุงเข็มนัดเราเกลที่สุกันเราเนเฟกเทนตูรินจุงเข็มนัดกันดูโซเราเตเฮียนเข็มนั่นเราก็ชินกันโดโซเราจังเทียนคริสต์จวนมินเชียเทียมปุยลุตุกะอามาเงยจุงเข็มนะกันโดนังส่งโซเราตกเวฟเฟกตัวนี้มาเสจุงเข็มนั่นเราก็ได้จูคริสต์ขันเองตินเงยเราดูโซกันตีจวนอินริงเรื่องจงใจนี่จังหวะจวนอินกันตูนหุ่นเซละกันจงใจอะกันตูนหุ่นเซลิชัตตะกันมังอันนี้จวนเองเข็มนั่นมาเห็นมินเหตุให้โดนเรานี่อวันเราปุยเอ็มแต่เราริงตูเตะคริสตามินตันตูมินมังไอตูกันมังอันไลปนปุยกันไงไลปนโมฮัสนะกันโตจังปอมินปุยตูคริสตากันนี่จังหวะจนกันเข็มนะโตเตะหูมานี่มาชนละวินมินปุยตูคริสตาออกมาอันนี้จนเอ็นติกไลปนมินปุยอาเสละวะกันตูนหุ่นไงอามาจันปุยนะกันใบเสียอามากันเอานี่จนอาจันปุยนะกันดงเซลโดนนี่จังหวะจนกันตูนหุ่นเซลิกันมังชานี่จวนนี่ตินไม่คริสตาเนี่ยหุ่นลมอาเราจังเชนนี่จูตัวน่าพอกุมสังนี่สมนี่ปนี่กุมเราทาร์เฉาเมกะเฮียนเอ็งเตียงอินเงยหุ่นมันโดน
ni tin dakar tin i hun mani hun lom oma chang thei sin i tun hun zel kha pathian tan i hlan phalani ngai chuan entik hun poi itan hun lomom ani thei ni ole tuna khan Christian som cha nakin ngak suang che no tu ka tia tan khek su Kumthar tangin ka sim tuang tin nang ma in khamuan suang che ni china ka thian pa ka soyang khan ka thian pa po khanin Kumthar tangin ka zu in te ka sim fek tuang atia chuwa se in te athil thalo ti zong song ka Kumthar tanga simatum wangin chumi thaliam nan chuan sual takin oma sual takin hun manga atun hun kha kumalau thar chenga angai ang lerin amai na sain suala oma ni chu tiang din huna chuan kan ding thei ni tuna khanin i bible han keula i chiar lo ni chuan midang mo i chiar lo ni chuan ni danga po chiarna hun tha i nei ni po ni chiar ngai chuang lawang chuwang chuan tuna nge kan pathian ma sual tu pa choya in hlan lo ni chuan ni danga po in hlan ngai chuang lawang tharau thianglim som na voi khat inar to chuan avoi ni na tan nar turin iloin paisa ti na ni tharau thianglim som na omo tak e thian te kal tlangin amo rongbol tu te kal tlang amo i thinlunga thu lo thleng mangin amo chu som na omo tak su ilo narani chuan ni dang le zela tharau thianglim som na nar turin in paisa ti na ni i tun hun han man kan tun hun han poimo zia chu kan the thiam ome tuna khan Christian asom che a tharau thianglim chuan i thinlunga na athok meka ma se i nar luizel ani chuan i rilru alo sakle zualanga chatuana ta na boral mabak ini ti na ni avan poidon em tero amare chu vai khat thlem na i ne mo thlem na sang sang thei to ba pathian ne nei tun huna i lo buana pathian ma thing thi lo tong tai a chan puina bai se i tun hun kai mangani chuan emo tharau thianglim som na i thian te kal tlang emo a kong sang sang chu tharau thianglim som na chu i lo nar lawa i lo pomani chuan dakin zela pathian rong bol turin pathian mangai na thanglian turin kong in hong tinani chu avan poimo em teru kan tun huni i tun hun kha i mang tha ani chuan na ki nei ashilani i tun hun i man that le thalo khan chu wang chuanin Kumthar ta na tia i khe ka ni chuan i tun huna khanin bul thata kai chan lo ni chuan inni na ngai pukin i thang chho don ani ini na ang pathian ne na pan turin i tun hun ka tok em ani ti kha kan soidu ni ole kan tun hun zel man thathi avan poimo em tero ato per kan soidu chu hei he ni nau tu lo thleng turi thatta kam mani du em ti ni kar le lo thleng turi lal pa nen man i du em Kumthar tang chuan sim tak i du em avan poimo em tero heng zona te hi sim kan du tak alo ani lo me ring tu te hian ma se kan sim thei chuang lo ni amara chu kan sim theina kong tura ta na poimo em so bikin thalai te tan chung singa poimo em pakhata chu kan khovel thian te kan nar ngam angai ta dani kei po pian tharnak lo chan ve khanin kei aya mo ka thian te kha kei aya sual em ponition lo maro chu pian tharnak lo chan ve khanin han tluk don chang kha ka nga viau mai thina ta chuan ka ril ruwa lo om ta chu ka khovel thian te hi ka nar nga mangai ni ti kha ka thinnu a lo thlenga amara chu ka thian te chu kai aya sual an ni san lawa kai aya fel tha ve kan ni amaro chu chu le mu man ti mai thai zu in thai mo han ban mai thai engwa chang min khilai mai thai kan ni ve lo mani amara chu thil dang song tak chon kai ai tha chon ni te mo mai ti chuanin Krista wangin chung ka thian te chu ka kal san ngam ta ko har chang po tam mai ka ko hun man zong zong ka soi do ni lang soi tur ta mani amara chu khang ka thian ka khovel thian te mo thil dang po tamang Krista wang kan kal san ngam che khan ke po chu ta chon pathian in mal min soma tu na chon khang ka thian ka kal san ta tek bula khan kar khadamo akum don po lo om le po ni lang an ma ni lok puina tur pathian an nei theina tur kong zir tir tua ka lo tang ve thei ta ni chu pathian chu fakin omro se avan ro pui em tru pathian ta na ka in hlan phal ani pho chuanin pathian ta na kan kal san ngamani pho chuan pathianin chu kan in peng na chu mal alo som thina ni chuan Krista wang eng po ikal san ani pho chuanin ro pui zogin lalpan athuam don che ni tuna khan i khua har po ni mai thai i thian te kal sana vai ni lungleng po ni mai thai
amara chu pathian in thian tha tam tak apek bel cha don che ti hi tun chu ma hian kan han soi du bokani ti chon thalai te hena thu cha chon tiang hian lo soya thalai te chuan amimal tak point van ram kong zona tu mai lo tur mi kom tur zong ro se ati thil thalawa mi ne theina nei thật sẽ bốc xí lên nung trắng trắng cang này tôi mà thằng em ngày nó reng reng này lâu nun phung hết này tu ra rin tlag bốc xí lâu hậu là cái trăng chuan anh in thier film tu ra nè à lâu tì nè à phân bơi mỗi em tero cắn chuyện com tu tới bơi cắn thằng phim của người này chú trả lại tới chuan à mình mal tắc po van ram công zo na tu mấy lâu tu mi anh com tu ra nè à tì tin in tiếng rồi thiếu trả lại mi nè thấy nó này mi tì thiếu cho lâu zo mi nè thầy riêu hiền ôm anh hết tiếng hi cần tông anh vậy cho nên cần cần săn vắt truyền tu ra nè à bị tất nhiên rin nan hiếm biếng thar tiệt cần ní ngắt phải chọn cần khẩn phim khur viau ngay nè cho mà chọn ring tu te cần truyền com tu ra pun cần khẩn phim khur ngay lẽ nè chú ole ring tu te ngun ta cần bị chèn ngay ta itun hun nghe ka hun lo mom chu nè itun hun nghe ka chan dam na ni chu ni tlat mai nè nau tu ga chuan itlai thei sin Kumthar simi tum ni chuan itlai thei sin pathian nei tum engkima bultan that tum ma se bultan thaman lo mualiam ta in van tam em tero khang mualiam tam takta ti khan pian tharna an du lo bi kan ilawa sim khan du vesin maro chu an tun hun kan man thalo wangin setana mun zau takan kiana an tan khua atlai zo ta ni chuwa chuan pian thar na chang zo ta lo mual liam ta kan thian te khan kan an soyang zong kan nei an chak lo bi kan ni lo nei ven cha kan ni amara chu kan soi ta khan an tun hun kan man thalo wangin setana tan hun zau ta kan kian ta chu setana chuanin kan that lo berlai kan sual berlai kan chunga boral na thlen he du bersia chu ta chuan kan tan khuwa alo tlai pal thin ani ole kai ni po tuna nge hi kan che chuanga ya tuna kan hun rem chang nei te hi atangkai thayang perin kan mang thin turani ring tu te hian wana shuai tla kan ni thainan hun thadang pek bel kan ni don lawa tu ni lalpa thu pek oi tu te sing ka kan tel ve na hun rem chang thaper chu nia kan nung chang kan cher na hun rem chang om chun le nu nung ber chu kan tun hun hi ni kan tun hun e van poi mo em tero chuwa chuan hei kum lo thar chho mek zela hianin he sang ni som ni pan hi kum lo thar chho mek zel hi itan hun lom om ani thaya pathian ta na irong bol na nu nung perle masaber bo ani thai ni chuwa chuan pathian mangai na than len idua pathian rong na sataka bol ve idua christian tlangwal thatak emo christian chungkwa thatak emo ni ve itumani chuan itun hun kai man thatangai ni chuwang chuan itun hun ngei khalal pan ama ta na mang turin asom che a I hun luta khamin pe phal don em ti in tuna hian asom che ni chuwang chuan kan tun hun chawi hun lom om alo ni chau theina turin lalpan kan thu soi zong song te kan safai tan mal in som sakro se amen pathian ma ko ni lo tong tryang min mangai tu kan pa tu tak van ro pui mi tun me khan I Thuchah poimo tak mai ring tu ten tun tar kar nge tanga kan som ngal thei tur Thuchah te kan an puang chho kan ia lalpa koi tangin nangin mal han som la ngai thla tu le ngai thla zel tu te ta na lok na an lo char pha theina an athari mal som na kan on di le lalpa irong bol tur hian kai ni thalai te kan chak tha irong bol tur hian lalpa so se tar hian kong sang in min thlem mek box ya chung kan in thlem na zong chu kan do ne effect theina turin lalpa I khoi na I tran puina tharing kan ngen boke hun kamhan chu sanga min veng min om puina lom tu karon soye hengte min chandam tu iso Christ sam hing thiang limin karon di re che amen.